ole tuna chuan mizo lampang kan zir ve le thung to anga kan zir lai tur hi kan ti zo chia zir lai so pangana ro phum ru ti ni a ro phum ru ti hi mizo kan zir to ha kan sei fo to a thil chi hrang hrang kan zir thina kan zir dana khan a then chu drama ang chi te ani a then chu la kan tiang chi poem kan tiang chi te ani a chuan a then chu story kan tiang chi te ani a tuna kan zir tur hi story kan tiang chi thon thu ang chi khani dona thon thu zir tir nei ani dona uluk takin kan ngai thlanga a thon thu nge min zir tir tum ti te a thon thu tangin enge ki mani nuna zir chuangai om ti te kan ngai tuang a thon thu hrim hrim pia lampanga a thon thu hrim hrim kha hriat tur ani a nge ani dan eng ti zong pon zona local se a topa ti tur om kan ti te po zona le chana te po kan ti le dona chumi pia lampanga chuan engemaw nangma ngai danin han siak te tiang chi te mo ka tiang chi zona hetilaya abu om kherlo po in zot te la chu chu chang thei tura a thu hi kan hriat chian kha a tha a chumi tur chuan uluk takin kan ngai thlanga ton thu te pe chu ngai thak a ol sama han chira han engemaw la thu te anga han soi vi vak vak ngai chi khani lem lova chuwang chuan har salo tur angai uluk tu kan ngai thla anga a lem hi kan lo en ve kherlo ni pon YouTube channel mizo pasal thon thu kan ngai thla kang chi te po khan lo ngai thla te la mut pa te pon poi lo tur te po ngai la a thaw me zirlai tak tak kan lu mai kan ti fo thin angin SCRT lampangina mi atanga kan zir chhuah tur ati learning outcomes big lai te han bi le zokila tilaya thiam tura miron cha chuan a zirlai chhunga zawna an chang thiamang hetiang te chu kan ti to sa ni a zawna chan te po kan ti fowa tuna mi big te po hi engtinga kan ti don nakina sei le zel tura ngai la ming phuan thiamang hei hi tilara learning outcomes ron zia hi abuina ti tur te ron ti atanga ron lak chhuah chho ni ming phuah tur ti te po oma yang te poi kan ti thei chuan kan ti tura te po ngai taila thuin kung kai na an che thiamang thilin kung kai na mo engei kung kai omzia kan ti te nakina kan la sei zel tura ngai taila thera le man ziak thiamang ti te thu puan thiamang thu phua thiam ti hi kan zir to kha sentence siamang chi kha ani akhang te po khala poi mo chho zel ani thu in mil thai zom nei poi zirlaia a oma kan ti thei tu kan ti tura te po ngai taila in fiamna ang chi tuna aron zia pakhata hi chu kanin class te ni lo vai kan thei lo tura ngai taila maro chu ati apuina ti tura aron ti dana hi kan sei fia ve hrim hrimanga zirlai no pangte kha kan thu bial anga kan thu tar dial anga bial te pon o bial lo te pon a theiang chu te pon ni ta se thon thu amo thu zirtir tuin tu emo kha mi pakhat kha ka zuk hril ruanga ani khan kha mi thu kha midang hnen ati khan hril chhawng zel dawna chu engting nge to pa chhuah kan tiang chi te po kha activities ani amaro chu tun din huna chuan kan ti thei lo tura te po ngai taila kan ti thei chin chu thatakin kan ti tura ngai taila a thaw me le a thon thu kan lu tanga thon thu ngai thlakin kan ngai thlanga bai hat tum ren run lovin hriat tumin kan ngai thla dawn ani ka chiaranga uluk deuhin lo ngai thlanga zirlai som pangana ro phum ru te ro chu sum le pai ho sakna ka tiang thil nei thil tha thil hlu ang kha ani a chu phum ru kan ti chu kan hre thiam mai tura ngai tela thaw me le kan chia tanang man la hian papakhat hi a oma huan zau takaneya a huana chuan thei hrang a chinga thlai po tam takaneya te mataka na tho thina wangin chahme le thei tam taka thar chuaka a huana thei le thlai te chu bazara te a hral thrina an khuwa chuan po om thei ber ani hialawme mi te po in an ngai sangin an za hle thin ani chupa chuan fapa pathum aneya ma se afa te chuan hna an thok tha pe lo hle maya huana a hruai chang te hian na thaw po an tum lova theira chu an lova an eya anin fiam reng mai thina boya te u thorim hi hlo thlin na ani ti ati poin kapa kan ho sa to thowalom te an ti san mai thina chu chuan aril ru ati ha hle thina ni
kan la soi du alo wanga kan sia chun jam zel potang hun alo kal zela alo upatel tela re adam don to lo ti a in ria a fa te pathum chu ko khom ta a an hne na chuan ka fa te u tuna chuan ka lo tar ta a re kadam to don to lo ani ti chuan ka huana hian ro tak mai phum ru a oma he ro hi rangkachak bela ta ani a ka thi nuwa chuan he bel hi in lai chuak anga in nei don nia amai ro chu ka thi ma chuan in zong tur ani lo ati a fa te chuan chu rangkachak bel phum na lai chu an zo thina ma se ka nuk cha don tre pa lo chuan ka hril thei lo cheu ati tlata a thon thu kwal tane chia zelang hun rei lo tek nuwa chuan huan nei tu chu athita a thi nu chuan a fa te chuan ro phum ruk chu zongin huan chu an lai tan ta huan zau takani mun thuma in thenin an lai tangat ngat maya a lai chua ka piang in ma ni nei bik lova in sem an rem ti tlanga ma ni chan theu chu amatiamin an lai thewa ni tin mei chuan huan lai tu chuan an thok chuaka chutia ha taka huan an han lai chuan chu chhun te an fa khowa an hlim tlang ta viau maya ro phum ru chu mu an bei sei ni tina ha po hramang lovin huan pui mai chu an lai chuak ta der maya ma se ro omna rang ka chak bel reng an lai chuak ta hau lo maya kapa khan asuang tu ana mai min hril ani ang an ti an ru an nual hle maya huan le an lai awang chuan thei kung te chuan zung an thak thara an do ta loma ara chu a hu ara alo hun chuan kumdang zong ain ara alian tra a hlok ta em maya theira chu lovin dor puya an shala sumtam takan lai chuaka an lo ho sat ta hle maya ni an pain huan a ro phum ruk ati om zia chu an lo hrithiam ta an thorim na chuan ra thatak alo chua rang ka chak bela ro phum ruk an lai chuak lo na ro che thei lo taimak na chu an char chuak ta ani taimak lok zia an hrithiama pu takin an huan chu an enkol ta an u nau thum chuan tran rual hlok na an hrathar ta boka lungrual tak le hlim takin na tin reng an thok tlanga chung ko hlim tak an lo ni ta ani ti zonga kha a thon thuina min hril chu ani a thon thu khan ngai to le tawang wang ta ila ro phum ru ka ti chu eng nge ni ta ang kan ti chuan an ro phum ru ka kha a fa pathum te khan atira an ngai dana chuan rangkachak bel chung om tura khan an ngai khami kha lai chuan tum tranga amaro chu khami ro kha lai chuak lovin ro thazok ati taimak na kha an zir chuak ta zo ka lai chu ani lovin an zir chuak ta zo ani chumi chu ro phum ru kan ti a hian etilai rangkachak kan ti poisa emo thil hlu kan hmu thei ang chi ni lo khan taimak na te an hmu chuaka tin in lungrual na te tho ho hlut zia te unawin hmangai hlut zia te khatiang khan an lo hmu chuak ta kan ro sum kan nei ain chung rila that na hi a hnu zawk ti te po min sir tir ani le ti khan a hnuai thu poimo te ti hi kan soi fia le zoranga om thei ti chu hosa tina te po nianga mi om thei takan ni kan ti chuan sum tla sam lem lo ei tur le bar tur tla sam lem lo tiang chi kha om thei thokrim kan ti chu thok na sa tina ni rang ka chak kan ti chu soi fia vak ngai lova rang ka chak kha ni maya ama ero chu han ti chu ma se tinang chi te kalau kalai ni na amaro chu lo om lova an tiang chi kha amaro chu ti ani ngat kan ti chuan thil kan ti reng lung sita ka ti deuh ngat ang chi khamo ti ngani ti deuh ngat ani mai ang chu na kan han thoka thok ngat mai tinasa tinang te pon yang chu matiamin ti chu ma ni ma om ze lang kha matiamin leikan lai tiang chi kan mazon zelami kain da te ti khan kan ti tinani chu suang tu na ti chu ngai tu na
ril ru thil om te pawh ani thei ang chu nual an ti chu nual chu karil ru nual hle mai an tiang chi lungai te pawh ani thei thawanga lungai chu ni che lowanga thil engemaw beise kan han neia kan beise anga lo thlen che lo khan kan ril ru nual thin ani mo ka tiang chi kan nual ani a dua ti chu na china kan an chiarang khan an thlai te chu lo dua hlu mai a mo an dua ta hlu hloma an tiang chi khan a lo tha a hma aya tha mo tha zawk le fel fai zawk tin ang te pawh ni thei ang chu ka tiang khan dua chu lo ni le ta ni nuk cha ti chu thi nuk ka chat kan ti chuan a thi ti na khan me nuk cha ma chuan ti an thi ma nuk chuan ti nang te pawh ani thei ang chu khang te kha thu poimo te a ron da chu ni a ti khan tuna kan an ti bi ka chuan thon thu kha uluk takin kan ngai thlanga ta tang khan eng ti kong zong pon abua mi kherlo po zo na in zot ta ila kan chang the ngem khami chang thei tur khan a thon thu kan hre chiang tur ani a tin chi ti ro chon thil pakhat kan soi du lo ka chu no pang then khat nu le pa te pawh kan ni thowanga kan video siam te uluk taka lo en lem lo tin en chuak lem lo te kan om thina khang khan thil ati boi thla khop mai a voi khata assignment pek teu hi ka du thin lova chu wang chuan an chan om tok te ang chi hian assignment pek ani thina a then a video en chiang lo kha chuan abu khan en a du chen khai ron chang a then ron chang zo feka khatiang kha a fu lem lova chu wang chuan video siam te tin video chhunga hian engemaw thil poimo tak tak ka soi thina chu wang chuan ka video siam hi lo en zo fram ula ka thil soi te uluk takin lo ngai thla ula ti tur ti chin te tin chu ba ka chuan ka video a kan soi war lai te pawh hi lo chin chia bi ka tha anga bik takin mi zawa chuan abu mi ngor lo ang ten question kan siam fo ti in hria a abu heti lai video kan soi fi laia kan soi war ang chi deuh hi chu nakina exam huna te pawh khan le test huna te pawh khan poimo lai tur te pawh khan lo chin chia thiamila a that ka ring a tun din huna chuan tuna bik hi chuan assignment kan in pedon lova he thu hi kan ngai thak pia lampanga voi ni voi thum tal kan lo chiar chuak ve le anga chiar zirnan chu kan lo ti anga chuan rem chang ma sabera assignment kan in pele don ani kha zonga kha tun video kan in zir tir thei chu ani re